Zamzo Production YouTube channel chhiartute hei zavaiin chibai leh vek ule. Tun tumah hian hei AMC inthlan boruakin min che min chiah hneh em em a, ka bula thu hi nula Kela Nunpuii a ni a, Bawngkawn ah kan rawn bih chiang dawn a, tunge a nih chiah tih te leh enge a tih thin tih zawng zawng te kha vaiin kan khawrh chhuak dawn a ni tun tumah hianin a bik takin a dinna tur bial ami te phei kha chuanin ngun deuha min lo thlir turin kan beisei cheu a, kan program te a bul atanga tawp thleng a min lo thlir sak turin kan sawm cheu a ni. A hmasain pi kan ti ang che a pui ti em? Pui ti lo ve Pui ti lo te maw kan respect na che a min lo ngaihsak la. Engtin min koh thin che? Aw Manunpui min tia a then chuan Manun min tia a thenin Nunpui min tia a rem dan dan kha min koh mai thin. Manunpui kan ti che aw. Aw Manunpui. Manunpui. Tun tumah hian ani hi nula a ni tih kha kan han sawi nawn leh ve hrim hrim ang e. A hmasain nangmah hi khawiah nge Bawngkawn khawi lai bawrah nge in awm a tih leh chhungkua in em ni in awm tih te nangma chungchang kha i duh duh kha min han hrilh thei a. Awle. Tul tih tih kha. Kei hi KLL Nunpui ka nia, ka pa hi KLL Chungnunga a nia. Ka nu hi Thanchuami a nia, ka pa hian kum 2017 May ni 13 khan min boral san tawh a. Tunah hian Bawngkawn Bazar vengah Saizahola section huam chhungah kan awm mek a. Kan unau hi pali kan nia, u mipa pahnih leh nau hmeichhia pakhat ka nei a, tihian ih ka nu hovin Bawngkawn Bazar vengah kan cheng mek a ni. A tha hle mai a ni le, hetia politics lamah te inzuan luh ve dawn tak si ah chuanin qualification te kha kan hre chak a, khang zawng zawng te kha han sawi leh lo lo la reng chuan. Aw ni rawh se, qualification keimah hi MA History and Ethnography ka ni a, Mizoram University Tanhril ah khan ka kal thin a, Experience in hriat duh ka ring a, experience hi work experience chutianga han sawi han chhuan em em ka nei lo a, MA ka zir zawh hian ih Blue Star Academy ah ka thawk thin a, chuan Blue Star Academy a ka thawh khan ih Narefs khan staff an rawn la dawn a, ka tah khan ka interview ve a written te kan exam a kan interview ve a khatah khanin ih executive assistant khan. ka rawn thawk ve tan ta kha a ni a chuan ah kan thawk kan thawk a tichuan ah hei posting kha a dang min pe ta a Chandigarh ah ah min post a khati lai vek khan ka pa hi Kelal Chungnunga hi M_P_S_C ah deputy secretary kha a ni thin a ka pa kha in hmeiah transfer a lo ni ta si a ka nu nen an phei a ih. In lam enkawl hna kha ka kutah a rawn tlak tak avang khan ka hna kha ka bang ta a, Chandigarh ah chuan ka join ta lo a, tichuan khati khan inchhung enkawlin tun thleng hian ka la buai chho ve mawp mawp a ni. A nih tak chu. Aa nula nula tangkai tak pawh i nih ka ring ka Aw ka tangkai ve khawp mai. Tunlai chu tiang ang hian uar a maw? Engpawh ni se i history te insawi atang khan politics lam kan hmu lo va, i engtianga engvanga politics a rawn zuang kai nge ni a, tuten nge sawm che tiin mnf kher in han thlan na chhan te kha kan hre chak a. Aw ni e, politics ah hian mi thar ka nia, political party activity ah hian ka tel ngai lo a ni, i kei chu ka nihna zawng chu i Manunpuii ka ni mai a, i enge i. Kohhranah phak ang tawkin rawng kan lo bawl ve thin a, bial zai pawlah te KTP ah te phak ang tawkin kan lo tel ve thin a, chuan YMA ah te hian eng nge ih kan tam lo mah ilangin phak ang tawk tawkin theihna kawng kawngah veng tan eh eng nge chhiat tawk te tan kan lo hmang ve thin a ni. Kan sawi kai deuh duah ang a, ka pa hi. Ih kan khawtlang tan hian thahnem ngai tak mai thin hi a ni a YMA ah te ih VDP ah te JAC ah te kan veng tan theih patawp tha lo chhuah ve thin a ni a ih bawngkawn te chu kan hria a hmanlai chuan eng nge a hming pawh a mawi lo a mawi lem lo thin a ni khati khan eng nge veng hmangaihna avangin theih patawpin hna kha an lo thawk ve thin a ka tia khati khati lai atang tawh khan ih sawi lo khan. Ih veng chhung tana thahnem ngaihna te, veng hmangaihna te, veng tana tha duhna te kha keimah keimah ah hian ania kan ti bik ang a, ka unau te pawh an ni vek dawn tho a, ih khatiang veng tana thawh ve duhna kha keimah hian a lo lian hle a ni tih hi ka hre chhuak ta tun hnuah hian ih nia ti hian eh. Mnf party lamin i candidate ni turin min rawn sawm ve mial mai a, i anni hi Pathian leh kan ram tana titu party an ni a, chhungkua pawh kan inrawn nasa em em mai a, engtin nge ka ti ang aw ka ti a, ka rilru te pawh a buai ve a ni mahse chhungkua kan han inrawn a, ngun takin kan ngaihtuah a, hemi candidate ni tura min rawn sawm na chhan hi i hei hi keimahni kan chhungkua emaw. Keimah emaw? pawh lo ni se, inhai vurna tur leh kan chhungkua maw ih aw mahni pumpui rawngbawlna lam a ni lo tih hi chiang takin ka hria a ni. Kan veng tan kan ti thin kha tunah chuan a lo zau zawt ta a, ward chu a lo nih tawh kha chuan ka ward te tan maw a lo ni tawh dawn ta, Chaltlang, Chaltlang Lili Veng, Bawngkawn, Bawngkawn South. Bawngkawn West khang ho tan khan theih pa tawp chhuah a ward tan leh ward mipui te tan ka theihna zawng zawng keimah a awm ve te hman duhna khan ih chhan duhna aw ni e ka lo tih ve duhna khan min rawn pe ta a ni chu te mai chu a ni e mahse thil tha tak pawh a ni chu te mai chu kan ti nangin. A ni leh ward number 2 ah i ding dawn a tuna ding mek kan ti mai nge Pu Lalringliana hi A bial te pawh hian than ti viauin kan ring a, ani hi i tlukin i ring em? Aw, Pu Ringa hi ih kan corporator thin a ni a, kan bial tan hianin theih pa tawp hi a chhuah a, kan vengah development pawh nasa tak ih min siam sak a ni. Ani ang chu ka tluk phak angem tih chu ka sawi thei lo va, mahse theih pa tawp chhuah hi ka tum a ni. A tha hle mai. A ni leh I bial hi enge an mamawh ber i bial kan tih kha enge tawng mawi lo a ni lo anga i dinna bial tur kan ti zawk nge. I bawngkawn hi khawpui kawt chhuah kan ni a, i zin vei vak chi tin maw mi tin lo ni khual a lo dawng sawng tu kan ni a, i bawngkawn hi nalh deuh a chei hi ka chak a ni, kha kha enge. Kan hmel kan Aizawl khawpui hmel lanna pakhat veng kan ni a, hnathawh tur tam tak a awm a, kawng hei four wheeler kan tih ang chi in a pawh theih lohna ah pawh te ah two wheeler tlan theihna tawk tawk tur ang chi ah te khatiang ang chi ah hrim hrim emaw kawng tin rengin bawngkawn hi chu hma lakna tur a awm tiin ka sawi mai ang e a tam lutuk. Kan sawi zau lawk ang a, Chaltlang field khi Chaltlang field maw ih a khu a hnai te te ah. in a awm a, a veng neitute khianin ih khu leh diak hi rei tak an lo tuar tawh a ni. Chumi ni vang chuan grass han phah sak hi ih ka chak em em a ni. A ti theitute nen han thawh ho a, ka tiang a hma han lak ho kha ih ka duh a ni. Mahse chu chu keimahni duh dan ang ngawt ni lovin a enkawltu a veng neitu N_G_O te nena ka tiang atang ho a an duh dana han Sawngbawl-a kha emaw han thawh ho a kha ka duh ta a ni. Ei a tha hlawn hle mai a. Bawngkawn South, Bawngkawn South hi ih Durtlangah khianin thlanmual an nei a, pen mumal deuh a nia, a fel fai a, ih tawh pawh a nuam, lawi len pawh a nuam, kal pawh a awlsam, ih terrace in an siam a, khimi an terrace siamna khi retaining wall han siam sak. Tih hi ka chak a ni a, tin Bawngkawn Bawngkawn West Bawngkawn West chu ih council in dang thar an ni a, an eh chumi Bawngkawn West chuan mamawh tam tak an nei a ni, thlanmual an nei a Bawngkawn West chuan a kawng an lai tawh a J_C_B in chutiang te chu ih tha deuh a ih an R_C_C sak emaw khatiang emaw kha ka duh bawk a ni. Tin, hrui, electric hrui ang chi te hi a zam nuaih mai a, a awm nuaih mai a, hei hian khawpui hi a ti lang ṭup a, ih hei hi fel fai zawk a han tih ka chak a ni. A ni leh politics ah nichinah khan kan inzawt a, in nichin inzawh awm tak pawh a ni a, political party ah hian khawi khawi ah mawni eng party pawh ni che lo in rawlh ve tawhna te i nei hrim hrim em? Entir nan hei ih inthlan dawn te hi chuanin boruak hi so sang thin em em a, ih ṭan lam han pek nat bik riau chang te leh eng emaw ih political lamah hian rilru i lo pe ve tawh thin hrim hrim em tun hmain. Politics ah hian ni e ih kan ram rorelna te chu kan hre vek a, ka ngaihtuah ngai loh tih pawh hian kan ngaihtuah thin tlangpui a ni ih. Sorkar tinah hian chutiang khatiang chuan ti ti zawk se la aw, hetiang kha chuan ti zawk se la aw tih te hi kan lo nei ve thin a ni. Mahse khatiang khan political party ah va inrawlhna chu ka nei chuang lo a, kan duh zawngah rinawm takin vote kan lo thlak ve mai thin a ni. A te kha. Chu te mai chu inrawlhna a ni tawh tawh. Tun tumah hian mawhphurhna a lian chho dawn khawp mai a, lo tling ta la kan ti nge. I word ah hei Bawngkawn te Chaltlang, Chaltlang Lili Veng Bawngkawn ah pawh hei South West te lo nan lo zau ta. A vai thu in enge i bial te hian enge an mamawh ber nia i hriat tih leh i hmathlir kha a tul i tih ang ang kha min han hrilh leh Nia heti hei hi hei chuan kan ziak deuh thlap a hei hman atanga pawi lo lo atanga ka lo vawn ve thlap a nia hei hetiang a candidate ih ka nih hma atang deuh tawh pawn hei veng tana. thil awh nei mi ka lo ni ve ta a, ih tiang ward vel hi kan fang kual a, chaltlang te chaltlang lili veng khatiang khan kan han fang kual a tian thawh tur te kan hmu ve nual ta a ni. Ih eng nge ka hmathlir ber hi chu ih kan ward hi. Mizoram hi kan ti zawk ange, tlang rama awm kan ni a, tuiluan kawr pangngai khatiang ang chi te, hei entir nan tuiluan kawr te deuh thenawm pahnih pathum ina an inrin tawn theih tur ang chi thil te khatiang kha ih drainage system kan ti ber ang chu khatiang kha a pawimawh ka tia. Chuan hei a dang leh ah chuanin ih AMC eh kha Aizawl khawpuiah chuan kan khawpui min enkawl tu ber kha an ni ta a, han dawr ngaihna chang kha a lo awm thin a ni. Tunlaiah mihring kan buai tawh a, ih mahni hna tul kan thawk bawrh bawrh a, thenkhat eizawnna avangin office dawr kan hman lo va, khatiang ang thilah khan ih eng nge emaw online a thil tih ngai tul ngai te kha a lo awm thin ta a ni. A bik takin he thilah hian ward two ah hian ih. Corporator ka lo ni ve anih chuan AMC ah ih team hi kan lo din ber tawh a ni. Tikhan ih ka team te nen khan AMC office zawr ngaiah khan ih awlsam zangkhai zawkin mipui te tan kan thawk thei dawn a ni. Chulaiah chu kan thawk thei dawn tih laiah kha engtin in thawk ang? Entirnan ih AMC Va awmna kha sawtah Thuampui lamah daih khan a ni sia, in va hruai dawn nge engtia han hruai dawn lo ve, a thawh dan hei kan inah pawh a thei a. E in in rawn pan theihna, office va pan kher lo va, in in an pan theihna turin i siam. A lo pawn aw khatiang ang khan an tana awlsam chuan ka team te nen khan khatiang kha chu nakinah a tih dan tur kha plan mumal deuh kan la siam ang a, an ni tan office va dawr buar ngai lo help desk kan tih ang chi hi nih chu. A nih chuanin i ward fund chungchang kan zawt daih che teng che. Ward fund. Ward fund chungchang hi mipuite pawna an hriat chak a ni a, amaherawhchu tul i tih dan leh tha i tih dan ang khan min chhang ta la, i ward fund hmanna tur hi kan hre chak ber a, ih engtiangin nge i hman ang, ih khawi tute nge i ngaih pawimawh ber thin ang ang chi laia kha min han chhang leh teh. Ward fund hmanna tur chungchangah maw ni e, ward fund hmanna tur chungchangah hian veng ten mimal ni lo, veng ten A nawlpui a, veng tan kan tangkai theihna tur laiah hian ward fund hi hman ka duh a ni. Maw, khatianga hna kan lo thawk dawn a nih pawn kan sum leh pai awm ang kha. Khalaiah khan maw i sawi tam hmain khan lo pawt chat lawk che. Veng ten an hman tangkaina tur tih laiah kha i hmanna tur hman tangkaina tur hi chu a tam dawn lutuk a, sum indaih tak tak a awm thei lo a ni. Tah chuan eng ang te nge i khalaiah kha i thliar hrang leh thei em? Sport lam a ni emaw Rethei tanpuina chumi khami lampang side chu kan ti na deuh ang ang chiah khan i thliar hrang leh tlem kha lai kha details zawkin ka hre chauh han han thliar hran pawh kha a theih tho dawn a ni mahse hei tuiluan kawr kawr tha hi kan mamawh em em a ni tah hian ih nasa deuh a hma hi lak ka duh a ni ih chu ka sawi tawh a ih kan khawpui Aizawl khawpui fai fai kan duh a ni fai kan duh chuan engtin nge ah tuiluan kawr hi tha deuh kan nei ang a kan vengah kan in bulah tha deuhin kan khuh ang a cover tha deuhin kan siam ang chu chuan enge a hrin tur chu kan him ang a lei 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 min leh lei tawlh thei lakah kan him ang a chuan. Bawlhhlawh a bawm a paih na chang hre lo leh a khawn a khawn hman remchang sanitation rawn pick up thin te a hman tangkai na a na chang la hre lo ho khan kawr ah an duh duh danin bawlhhlawh an paih thei tawh dawn lo a ni. Kha kha ka duh veng tin ah hei hi ih kawr tha tawk leh a khuhna tha tawk hi siam ka duh hetah hian chuan chu chu lo ni se inkalpawhna ih inkalpawhna tha hi kan mamawh em em ka tih khi ka sawi tawh kha khitah tlangah kan awm a khutah kan awm a thenawm a thenah phei chuan thenawm a kan kawmchhak a kal tur pawn sawtah va hel te ngai a khatiang ang ih kawng kawng siam nan kan hmang ang a chuan. Thil dang pawh a la tam. Ih khatiang a han sawi dawn chuan sawi tur a tam a ni. Chuan chumi kan hman dan kawng khatiang anga kan hman a, hna kan thawhna chungchangah khan sum leh pai awm ang kan hmanna kha a lang tlang ang. Maw lang tlang taka hman a ni ang a, a hmanna leh hman a nih dan record fel fai takin kan vawng ang a. Chuan chu chu engtik lai pawhin va endik theih tur ang khan kalpui ka tum. A van tha tak em. A nih leh khalaiah khan lei min chungchang kha kan sawi lai khan lei a lo min a. In a lo chim a ni. Tah khan engtin nge corporator i lo ni tawh dawn si a, i ro i rel ang, a tu chu nge man tur emaw dem tur emaw lei min lei min chu lei min lo ni ta se kan sawi thei a ni lo. In a chim hial a, in a chimpui a ni. Khatah khan engtin nge ro i rel ang? AMC Rules and Regulation dik taka phalna nei ngeia in sa a nih chuan chhiatna hi lo thleng hi hlauh tur a awm lo a ni. Chuan in chim a lo awm a nih chuan ih engineer te mawhphurhna a ni a, hmalak dan kan ngaihtuah ang. A nih tak chu tha hle mai. A nih chuanin ah zawhna te pawh kan inzawt tam ta a, nangmah hrim hrimah eng nge i vei? Hemi Aizawl pumpui enkawl chungchangah hianin ih eng nge tun hma ai khanin mawhphurhna te pawh lo rit chho a, lirthei te a lo tam ta a, parking parking lot chungchangah te hengah hianin sawi duh i nem. Duh leh Aizawl khawpui i sawi thei a, i bial tur i enkawl tur deuh chauh te pawh kha i sawi a, i sawi thei a, chhan chu lirthei hi a tam tawh em mai a, ih tuna kan zawhna bik che chu parking lot chungchang bikah khan maw khawpui te lo tawt tawh a, khalai khan i ngaih pawimawh leh i ngaihmawh deuh kha min han hrilh leh teh. Nia, parking ih motor hi mitin hian kan mamawh vek tawh a ni, ih tlang rama cheng kan ni a ih. Mi zawng zawng hi kawng dungah kan cheng vek lo a ni. Tiraw? Kawng dungah kan cheng vek lo a, motor hi kan mamawh theuh mai si a, motor kan nei ta a. Mahnia garage nei thei lo te tan hian motor hi ih hmun a theihna hmunah a remna hmunah siam hi tha ka tia. Kan veng angah te phei chuan han ngaihtuah la. A loh a ni lo pawn hei veng dangah te pawh Aizawl ah pawh a ni tho a, kawng dungah motor hi an park phei thuah mai a ni maw? Heng hian traffic a ti zam a, mihring tan pawh ka la buaithlak a ni. Chutiang chu a nia, chuvang chuan parking na hi motor park na parking lot hi a remna hmun leh a theihna hmunah tha deuhin him deuh tura entir nan hei ih Khawlaiah an park a, zanah te pawh an motor ih ngaihtuah reng rengin hun an hmang leh tho, a lo tai mai ang a emaw a ke te pawh an lo thawn daih mai ang a emaw khatiang ang kha a ni tho a, khatiang anga motor neitu leh nei garage nei thei chuang si lo, motor neitu leh ih ril kan khawpui lo thawl zawk nan te kan motor a him zawk nan te thil dang khatiang ang atan khan thil tangkai deuh tur atan khan parking lot hi ih. siam theih kha a tha ka ti. Aw engpawh ni se tawp lam kan hleng a chumi hmain zawhna pakhat chiah kha mi englo chungchangah khan hei kan kawngpui te lian lutuk bawk si lova footpath te kan han siam thin a tunah hianin ih i bial chhung kan ti mai nge ngaithla tute thlir tute pawh min lo hrethiam sela a dinna bial tur tina a ni a bial chhungah khanin ih footpath Siam belh hi tha i ti em? Mihring kalna lai leh lirthei hemi entir nan a then te chu tar tawh lampang te kan lo ni ta. Kawnga han kal mai te, lirthei hlau chung chunga kal te khatiang te kha lo harsa thin. Khatah khan footpath siam belh te ngai i ti em tih leh entir nan lirthei leh mihring inkar chungchangah kha i ngaih pawimawh kha min han hrilh leh lawk teh khalai ah khan. Footpath hi chu siam belh hi ngai ka ti. A bik takin hei tunah pawh kan hmu a, kan hre fo ta a. Khutilai i Bawngkawn Sairang road kan ti mai a Lily veng area ni si len tawiah khuan ih mi accident hi a thleng fo a a chang chuan mite pawh kha an tla palh a nunna hial chan te pawh an lo awm tawh a ni chu chumi hmunah chuan hei kan hmu a Bawngkawn Chidu tlang road khimi kawng chho te sawtah Chaltlang Chaltlang maw Chanmari chu Chaltlang aw khang huai te khitiang anga ih. Footpath tha deuh kha siam ve hi ka duh a ni. Kan him nan a ni ta a, khawpui a ti lang mawi bawk a, kawng kha a ti zau sawt dawn bawk ta a ni. Khati khan hmun dang dangah pawh khawtlai kha kan mention bik ta a, hmun dang pawh a la awm kan la sawi. Kan Pathian zara kan tih chuan kan ti zel ang. Khawlai bik Chaltlang Road Bawngkawn ih Chalmari Chaltlang Road chhoah khianin khumi I footpath khu complain a awm thin a ni mipui lam atangin maw a nal lutuk a kan tawlh thin tih te an awm a hei hmeichhia phei chu heel te kan lo bun a maw khangah te khanin ih a ka kal ngam lo an siam hi thiat leh rawh se tih te complain a awm a ni khatah khan ruahmanna te i lo nei ru ve hrim hrim em. Nia khuti lai thla kha chu ka uat pawn a nia ka uat chhung a ni lo a mahse ih kan thawk ho vek a, kan uat tan Aizawl tana thil tha duh vek kan ni a, kal nuam, him, ih khawpui chei tur ni bawk si, ruah sur ni pawh a nal lo tur, hmeichhia ten pheikhawk heels kan han bun chang pawh a kan tluk phei mai mai lohna tur ang chi thil hmanraw tha leh quality tha zawk ang kha chu kan duh ang tih pawh kan tum ang. Awle zawhna dawt leh atan solid waste management chungchang kan han sawi anga i duh dan danin min chhang ta la. Term hmasa lamah te leh tun tumah te pawh ni se Aizawlah hei kan thli zawng zawng te kan kan hnawm hnawk zawng zawng te khu chi te lamah khuan an chhuk thla nasa khawp mai a, tin chu mai bakah kan dumping ground ah te pawh kan buaina ber chu kan hnawm hnawk khu a ni mai a, ram dangah te pawh ah an lo buaipui ve nasa tawh a, amaherawhchu kan ram bikah chuan han buaipui dan hi kan nei tha lo em em mai a. Hengah te hianin ih lo hmalakna tura lo ruahman lawk te i nei em tih leh tuna an hmalak na mek te hi duhkhawp lohna te i nei em tin i word bikah hianin tuna an kalphung pangngai hi tha i ti em tih te kha i duh dan dan kha min han chhang teh kan kan waste ho manage chungchangah khan. Khuti lai bawlhhlawh sawngbawl dan chungchangah khan ih hmalakna tha deuh a lo awm tawh a, an lo kalpui tawh a, ih a tawih chi leh tawih thei lo te chhiar hrangin a tawih thei chi te kha lei tha ah han let leh in eh eng nge sum lak luhna atan ih midang te pawn tikhan ih hna an lo neih phah ve ta a ih. Chutiangin, chutiang chiah chuanin tunah hianin eh plastic lam thil tawih thei lo ang chi te pawh kha ih han recycle a, a hman leh zel thil dang tangkai zawk a, han hman leh dan tur ang chi te pawh kha han ngaihtuah a ih han siam maw han ngaihtuah a han tih dan tur ang chi kha ih ngaihtuah leh zel te pawh a tha ka ti. Nia tiraw term hmasa lamah te pawh kha thil kha chu buaipui hrep a lo hlawh tawh a, engpawh ni se in han tling turah ngai ila, in buaipui turah te pawh kan han ngai bawk ang tiraw a. Ni e, kan buaipui ang theih ka tawpin kan buaipui chhunzawm ang, an hnathawh chhunzawm ang hrim hrim ih enge ih A kal hmasa tawh, kal hmasa han ti fahran ila kan hma ami ten hmalakna tha an lo neih tawh ang chi kha chhunzawm char char ila, siam rem ngai ang chi te pawh kha han siam rem zel ila, Aizawl khawpui nuam leh mawi deuh hi kan siam thei dawn a ni tih kha kan sawi lang duh a ni. Awle, vawiinah hun tha tak, hun chep tak karah min pe a, i tlin ngei theih nan keini Zamzo Production YouTube channel te chuan duhsakna kan hlan che a ni aw. Ka lawm e.